Chibai levek ole tunlai chu mani to ka hian ka buai ve ema wangin le khabu han siar vel na hun le thil dang han buai puina hun kha ka nei vak lawa milo she thiam sham ula re top aya tun tu ma po hian nung chang moi le mang chang vel kha kan en le lokanga khovela dang chho zel angin thil ti oma moi kan ti te po hi adang chho ve zela khanga khan in lo tang kai pui nge be seita ila pakhat na chuanin poimo em kan shat si chu no pang du om deuh te lum om deuh te kan hmu hian han piai kherte han khoi kherte ching hi kan om thina ni ati chi lawa kan shipui leng wang te pe hi chuan ati chi lo le zual ani leng lo ma se amoi lo thawa faina te shisel na te kan ngai poimo a kan thiang hlim chho zela kan sada muam na kut te zial rim nam vung te khan an maya te kan han khoi ta kher thina ngam tlak deuh te phei chu kan han fo vel thina ni an vun te alo la sensitive a an nu le pa ten an lo ngai theilo viau the ani soinuam kha ani lem lawa naute kan hmu po in an luwa te emo chu sak mai ta ila atok viau ani va pia ya va fo vel kher kha atul lem lawa atui hnai lo ani pani na chuan mi ina kan len lu don hian siliparan phelem pheikho kan bun lu tem ti hi ngai chan ma sak thin a thakhop mai inchung en kol fai tak tak an oma ati fai tu tan angei om du ne inshil kher kha thil nuam ani lo ve theya an bun lu le bun lut ve ila an phel le phel ve mai ila an mani ina kan len lu don hian lu khal thur thur lovin ngai chang thiamila an ti dan zul zui khan kan che ve thei don ani inchunga silipar shanan bunem pona a shanan bunem ti thekha ngai chang ve ila chu chu tun la ya chuan mi hoi hom zia kha ani ve le ni pathumna chuan zial zuk chungchanga hian ziali lo zu thina mi ina ilenga a straight te an chhop I hmu lo chuan dil tu tu kher kha angai lo ani an chhop lo chuan an inchunga an zungai lo ti na kha ni maya min lo she thiam lok tia in thiar filim mai turani naupang le kum upalam kol te po khan lo ni theya antar kher lawanga zial ka lo zu tenga in phalem vati kher kha angai lawa an mani pon an zu ve lai I hmu te ani lem lo chuan ai ti kha thil nuam ani lo ve the ani itlang nel viawani po in izia zuk na hrisel lo khu kha tuman an hip du bik lawa chuwangin mi ina hian meizia zuk thor thor lo turani palina chuan introduction kan thian chhungte ngaizong te bula te po mershiat lo ve ve keimani wang emo wang lo po a kan in hmu khom pui hian in mershiat dun tir thin hi apolaita mi veng wazia ani inel ve ve po an ni theya an mani kha anin she ve lo ani chuan hei hi ka thian chumi kha mi chu ani a chu chu a hming ani a ti na chang shemi alo hian om thin ani khang kha ti ve thin tur ani a an mani tan khan a shil hai thlak lutuk lo nan le an lo in nela soi tur te an lo hriat ve deuh nan khan in hmel hriat tir na kha nei thin tur ani chu chu mi chang kang zia po ani pangana chuan phone in date na emo in kom na chokil haute thil ti khom ni khwa a phone bi ngur ngur met ngur ngur bik ni hi amoi lawa midang ibulami te ingai poimo lo zia tilang tu pakhat ani kha in thil ti chung lek kha chu in zoom vela lo in control vela a hun le mun hi hriat ve tur ania earphone wa reng mai ang chi te an tong ri kha she tho ma la a hoi hom lem lawa min ngai poimo lo hle mai a ti na ril ru kha an put pha the ni full attention in pek hun phone kaltlang ringot lawa mai chana inkom huna chuan phone kha a bo hun kha kan hriat ve a thani parukna chuan hun von dikhi kan tla cham tel tel ni ina langa thil ti khom na le mi mal hmu tur kan nei emo appointment thil po ni se minute so memo minute nga tala hma a thlen hi a tha em ema
chumi atan chuan then khat phei chuan sana te an her ma thin ani I huni ngai hlu lawa I khoral mai mai ani pon midang hun tal kha chu za sak vela enga tinge kan ti chuan hun hi kan resource kan man ro nei hluber kan nei le thei to ngai lawani poisa le thil dang chu kan nei le thei mai theya mase hun ero chu ani velawa interview emo nalam kai hnoya phei chuan I mark niam taka pot thla thei tu ani hun ngai lu tak I ton fu pala I ti khotlai sak phei chuan inza lo na che khata an ngai ve theya chu wangin hun vong dikla midang hun za sak thin ro pasarina chuan tho puite boss te ilo neya nalama ponlama I thian kum nel sa emo ikit hlui po lo ni se in chung te emo inin hnuai lua po ni se na le ponlama mi zia kha thlia shan thiam turani in siam rem thiam ve turani a ponlama in fiam ang borbor te na huam chunga kha chuan arem lo ani hei hi mi then khat chuan an thlia sang thiam lo thina an aya senior zok te ngam ma thin ang te khan midang mita chuan an lang ve thei ani chu chuan keimani kha min hnuk hniam dei theya in nel hun le in za hun kha hriat tur ani a keimani ngei po kan in ti za hun kha a thina chunga chuan kan thliar thiam kha ngai thin ani parian na chuan kan kam chuak te hi kan su le thei to lawa abikin kan thin rim le mood off lai te khan heta kan soibi ka hi chuan online comment te hi ti tabi kila ataka chuan mi mai te kan za a kan in zoom thei viau mai mase phone phe na hian kan sham tla hol ta thina mi then khat chu mi an mai chana kan soi du lo pui thu sho pui te hi kan type ngama I tongkam isu le thei to lo ang bok khan I comment chu I delete thei ma se screenshot te a om le zela atakrama kan soi du lo hi phone mang hian soi lo ila mi changkang kan ni le mai don ani pakwana chuan lom thu soi emo thil in shil shia ta hian entirnan I chung te emo thian te po thopui te customer te po niang poisa bank atanga in thon mai te kan ching to a khanga khan mani du ber poisa emo thil dang don tak nu a re ngal vung mai alo lu to e kan lo me kan mu to e ti report na chang po she lo le tummi alo khan om thin ani ati sak tu te tan khan ti sak non le chak na kha abo to thina tlem tham po ni se mishing lom thiam chu ti sakan nuama ti non le chak na kha kan nei mai thin ani anti tur ve reng po ni se lom thu in shil hi anuama a heklawa chung te ram dang an na thok te emo kopui te ngei po ni ro se kan lo mu e kan lo me ti na chang hriat kha a tha ni poisa te pe chu alo lu wat lo chuan complain na ni khwa te kha atlai pha theya chuwangin anna chang hi hriat ve thin tur ani a to ber som na chuan dine out chung chang vela hian kan thian te nen kan kala anuam kan chaste nen thil changkang tak kan eya anuam mase kan chung te hi kan treat ve nga yem kan dine out pui ve nga yem thil tui tak te kan khilai ve nga yem chaste ta na phal em chung te ta na kom le tlat te khani lawila thian tam taki nei theya chas tam tak poi thlak theya mase nu le pa le chung te chu kan thlak thei to lawani chuwangin nakina kan in chhir mai lo nan ana chang hi hriat ve tur ani a dor pakhat ka thona chuan free treat hi an sem thin ani khanga khan midang chuan an thopui te le an thian te changkang tak an ron hroi lai khan mi pakhat chuanin a chung te tlaber tak te anu le patar to te kha aron hroi thin ani a enton tlak le in ka hria a ama kha ka waza pha nei ani chuwangin kan chung te kan hmangai te hi treat na chang hriat ve thin a tha ni ole heti zong hi ni se ka video te milo en sakawangin kaloma video le peka ai thazok nen kanin hmule tho don nia